ni be a ni se da ni an te a tui han nei lo mo te khat dikhan ka se box si lo ma atian ne na kan ni na zai la ha ni kan tu pe ta na Rawngbawlna Chanchintha hril Rawngbawlna ti kha thu pe ka thanga tin chu ti ron chuan in zai na hian in kun tha pe tu pathian le ko fa tu te ko fan committee te chu ma te lo thu ma sai mon mon ani tin chu ba ga zai na he veng sa ka tangin lai zan in kan man tur thu sei tur te ni ron tro lo tu te pe kan bu te he lo khop me a Rawngbawlna tuite Rawngbawlna kan in Rawngbawlna hianin Rawngbawlna kan thawna that siam ti kan siam ke ka sia kha lo thu kan sei pa hoga in kan in control to in an sei ta so ani ne ta ka ro ma kan nei she chiang la ba ko sha ko te kan ni ka she chiang la ba in ne ka mai kan chi kan nei don ni ka sia khain da ning kha chen ka chuan lo she pe ma ta la ka ni ni lo ko ha se lo ha ta so ha kan ni me he ni in lai na ka ro ka long khan ni ka ro ka mai mo na ko ma ha ha su ro ka lo na cha mo ta ro pe tu ka ni ti ha kan se ri mu anga ke ti san ke ti na ti ni se ni lo na mo ta ro pe tu ro ni ti ha kan se ri mu ni kha ani ke na so han so ni zai na ya ni ma ni ni se ti na ni te a tha ka ti a tu mi ma so ni me kai ka ro khen lima mi lo lo na to ya kan na kha lo thu sai lo the ni ka se la ba kan ron khen zan jenuan ni so pa ni kan ron khen a ni so pa ka ro khen tum kha kan to motor ron han tur chia lo ba so khan tum ni a kan ron ka the lo ba tu ka so kan ron khen a la ko kan ki wai he chewa a poi ke tia tu ti ron chuan in khai ka kan kal ku ma motor la che che la khai ka thing tu a khai ka khen a ko shan committee te in sang ka ki shwai tu te le ke ti pi da te ni lo hu ka so ri ti nai ta me min lo bo sai sa ho ka sa le ka thei ni wai ku ya kan lo me me chu ka in lo to ni son ku ya in lo to ni son ku ba ka ku ka ya na ka in lo lai el shia ka ta ma ka on na ko hi ka la she mo ma lo lo me ya wai le ho le wai le ho kha chuan tu da ka ma chu kan ni son ni a pa lai kan in ro ku ya mo tor ke ro chua kim na tlang ni han ni su ku ti kha ka ko lo le tia kan lo ta se na ko shan le he kai ka ke su ni na min troi mo na te min ku na kha din sai na ha lo thu ta se tak me le ani in kan swai to me na tra kha ka chia ta kha ni cham khai be the veng atama lo kar ke ni ya kum sam ni le pasari khan khara ro su ti mission girin Madhya Pradesh ta malum ko turin kum la to pang ve te in kal kha ta chuan in ka kal te hian in vai trong ka thiam lo ma mi zo trong fa thiam ka nei lo vai trong he hindi ka sia ta ko kha na ge ni ka ha sai ka tin ve kha ka sia ta ni ve a ba ka to sia nei ni a kai fi la ka yam kha ve a ta chuan senior te mi lo kai shwai Rawngbawlna ate le ka bi khu lai vai ram na ke trong sir ku ma te khin senior te mi lo kai shwai a Madhya Pradesh a ha ni mun shang shanga ka zu kwal duin ka zu kwal du a te Rawngbawlna ka zu nu khan ku sam ni le song pani me kha khan ni Rawngbawlna za se zo le tu Rajasthan ma min sun chama chumi kan in sun chho chuan in Ajmer city a ma chumi tum kan transfer to tu khem ko yan in kala sei china mula pati ka Rawngbawlna pui tu la sam nei kan tia chumi na chuan in motor kan in haya to ma heta an ma ni transport la ma khan kan to bia 407 kan tu e kan tia 407 haya to ra
la rei ma hausa de kan nom chuan in an khuma kan thu tiang chu in khom na mun kan mang ve thin ani khuma hi chang kan thu kha thok le chu ati kan thu na ni tang pe ta sala ma har sarna kan nei te ani lo chuan in kan thu ta po kha shom han ti lo sang sang ni nam te kha ra ta ha kan mian tu ni tin kan se lo kha ni kan thu pi tu ra ya ni Rawngbawlna chungcha wa ya ni thu pi chen chu kan chena i mun thu ma kan chena mi son fi ti kan de na son na ni te Rawngbawlna ko a ya ni pe na su zo koi wa in kia ma ti ma mian ti ni ti te ya thu pi kan chen ve ya i kan po chu zo ni mo in ni na ma kha ni mi kan thu soi tu kan in wa sai tu kha Rajasthan nama chang chuan Rawngbawlna pui te na ni phone call ka towa ta chuan in i boy in min ron te boy ka ve khat kan te a mai lo chu ka sei na la hi sam tu ro tu za ka hun tu ni se ke in wa sai ni ka ka tia chu po chu ni se tu da han lo trong trai ka te trong trai kan mun mo ani ron te a ni ta kan ti chuan in tun hona hianin hei baptism program nei turin na ti khu a baptism program nei turin kan in wa se kan chhual do na kan program ni kan nei the ni mo kan se lo chu ma chuan in lo trong trai na sa te ni ran ti ni ta chuan i ma po chu ke in wa se kan ko ra han ta ni kan trong trai chu ka chu mi chuan ka trong trai la kan tu lo om chu khut lama feel lama chuan in baptism program nei te tin chu mai ba ka ring lo mi han in khom pui te thin har e ma ni i ring lo mi pakhat in khom pui tu he na tu ma kum hel te ngai ni chu chu ti ram chu khum lam feel lama na tho again ni Rawngbawlna kal da ni ya feel lama kal to chuan in kan she chia ma tin tu na hianin mission feel a ti hianin mission feel hi ta that lai hun ti me yang chu la that lai hun ka lo ta hun tam so ka lo man liam na ani ka khanin ka sei lo the chin lama mission feel a Rawngbawlna a har e ve ma tu na te so na har zwala ni he tu na ko hianin shia fa min mi zo ma ko income te ko har sa kan dia headline income har sa kan ti so da ne kan ti do ni yang i mission feel a Rawngbawlna har sa tu sia shia na hianin he hi chu do chu ve ula chu tiang ka ra chuan tu na ya mission ri ten Rawngbawlna ka tin i khutlaya missionary pe torna te kan han se thina missionary pe torna chu tiang har sa nan to do da nan to hi kan she ve ve ani kan she rim lai kanin i kan she ti he kama tang missionary pe chanchin an har sa nan kan she ti i achan de ko kan she mai lo ani i har sa nan yan tham an to ba ti missionary ti ya ni se chho zen zen lo hi zai na ya mission fi na sum lo ni to te ni wa ni ka se chho kha ko ni i har sa Rawngbawlna ko har to lu tu ka ni tin he ke ni mi na min ron phone tu ko kha ni i Rawngbawlna an kar na i fai ni lo ve na ni an khwa an khem pe che ti kha ni nam ni an hi kan tu lo thwa lo tin mai an lo ve na chung te chu a Rawngbawlna pui te ke ma ni ne na hi ko kha na lo ve char chara kha a liam nuwa i Rawngbawlna tiang kha an to ni ti ha kan she ve chu ani chu ma chuan in kar she kha kha thiam mission feel ha mission ri ti ha har sa na an to wa Rawngbawlna a har to e le ma chu ti lai ka mi pakhat ta mi pakhat ring tha siam tu rin baptisma ka pe tu rin kumenge mo sa ka ya ni mi na baptisma chan tir te mi pathum an nia khami te baptisma chan tir tu kha kum thum an he la ni kum thum pathian thuar shin ani din ke ma na ka sia sia le ne ko kum sari tu a te baptisma an changa ina chen chu kum an nuwa khatia kharin thar ne mission fi la na to khop mai chu man chuanin e voin ni a hianin khatia kan sia khan headline ma hian kan param tu zia ni ke ma ni han kan le param tu zia Chanchintha tu zia ti kan mang pi mai ang ti pe po hi a lo pe ti a it's ti ro chuanin ring tu zong zong te Chanchintha hril tu ra ruat kan
nia mai pura kan chia ta al khai